Tlang au channel lo clear chin tu zong zong te in zawain chibai le vek ule tonjum video a chuan supernatural horror film munom tak kumsang ni somni pathum kumati chua late night with the devil ti hi toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang kumsang khazakwa somsari borwell khan america rampum pui deuh tho chuan boirun pui machonin sarkar le mi pui inkara indona achuak ti ut rengmaya heti hunlai hian demonic cult anti mai setanabia ahnena inthona lampang po chu ramchunga chuan alwar viau chin ani ti chuan kumsang khazakwa somsari pakhat khan late night talk show night all ti chu pek chwa chan ni in jack the roll chuan a host china show nei tu le host ni bok jack the roll phei chuan khati laya show lar tak the tonight show Johnny Carson a host chin chu le in tuk ngei tumin a thei top a chwa chin heiwang hian a show po chu ama to ka chuan lar sot ve hle in kumsang khazukwa somsari pahni phei kha chuan UBC channel nei tu tenen kumnga dai contract an sign pha hiang nge ani Jekan nupui medalai ni po hian apasal chu support thachin hle in mipui ma a chetlachi stage actress ani ve bokawangin anin milin an in nge viau chin ani heti hunlai hian tlang thu thanga chuan jeka hi demonic cult pakhat the grove antia chuan atel ve nia soite oma anpola chuan mi hausa le challang tak lar tak entertainers politician le sumdong hausa te po ku tunin ramhnuaia a hovin anin thoi chin nia soini in chung te awang chuan anduang nei theina konga anbiak chuan apui bok chin ni in an soi bokani Night All Show Season 4 ngot anti chwa nuwa phei chuan jeka chu larvet to hle in akong zoa chuan a hlo ting chan to hle a chuti lain a erber the tonight show tluk patur eroin a chan ve fe chu alangai mel thungani heti mek lai hian anupui medalai ni apian tirata meila zu e lo chuan chuap cancer ave tatlat maile anat na chu achak ema wangin atop nan angreng devin apasal jeka show te chuan a in lan ve nge a chu episode la chu night all episode ti chwa to zonga enhlo berni in apasal show chu avor kang deuh dora ma se chu ti chung po in the tonight show ero chu ala hen lawa wa hle thungani karni nuwa chuan medalai ni chu boral ngalin apasal jeka phei chuan atuar thiam lo hle a depression te nei pha in a show po in atuar hle a ahnalam phei chu chhun zom tur po om to lo hial mai thlakhat nuwa chuan show nei tura let le in bul chu a han chan chawele ta a mase tun ma angin a show chu a hlotling thei ta reng lo heiwang hian ratings cha a hmu theinan je ka chuan kumsang ka zokwa somsari pasari Halloween zana chuan a show a thil danglam le chi bai om tak mipui endu nge tur chu ti chwa atum pha ta ani a show minga po late night with the devil ti chu pho in a minga chang ringot po in mitam tak chu phok lek derin anbe sei anga mu nom ani angem ti ero kan en hauzel donia jeka chuan a co-host gasa chu ti chai masavelin an fiam tho zui hlut nu chuan guest masaber tur self proclaimed physic Christo watsu a kau chuak zuya Christo chuan abulvela mithito an omle omlo sha theina makdang lam tak anei thu soin mipui zinga chuan Peterson ti mingpu an om thu te chu soi zuya papakhat chuan Peterson nilovin Peter menzo kanyang ti in anupui ming masa ani thualo shila Christo chuan inupui tharau chu heruma hian omve ani tizuin chu pala chuan ala thi reng lo kumnga liam ta khan mi padang u min chwa san dai zo kolom atita mak mai Christo chuan aris diklo de unia alanta ka wangin mi puilam po annuya zatlang nge mai Christo vek chuan Edward ta tharau omve ani atilia tlar malama nu fachu te chu apan nai ngal anu chuan Edward nilovin Edman zo kani thu soin ka fapa ania atia Christo chuan
asiat na chu adik nge ni ti chianan kumnga liam ta khan ama in a in ti hlum ti ro atile a chu nu chuan adik thu shilin Kristo po in etmana chu thamuang taka a om thule room chunga ngei po chuan a om ve thua soile a thu soi chu adik mel em awangin mipui kut beng thom po a thachan hle chu mi nu chuan Kristo wa chu ti danglama om zuin mipui ho hne na chuan mini ti mingpu mi thi to chungte an nei le nei lo zot le in mini chuan mi pa nupui nei lo zung bun bun a zong me kani atibok mase chu tiang mingpu chungte mi thi to nei chu an lo om hau bok si lo chumi nu chuan lai churon thim mukin reilo te nuwa chuan Kristo po in ngai ron ole to in mini chu akal bo ta e adia mase break lai thleng po in Kristo wa chu anuam zui lo hle a hnar te chu ron thir ngot bokani show producer Leo le Jekate chu in bia in alandan chuan zona changa mi puizinga ding masaber beria kha lo neya roi chop paid actor ni in borak muk lutuk tur ti zia omnan an lo roi chop lekani reilo te nuwa chuan show chu chan le ni in Jack chuan guest pahni na tur magician bontak Carmichael chu kau chuak le in ani hi magician ani na anga paranormal phenomena lam ring ve mi alo ni in chutiang thil a thleng chin nia an soina munte chu tlo in thupar poleng mai mai ani zia te chu alo fia ve ngat ngat to chin ani heiwang hian ahma chi a Kristo wa thil experience vel po chu ring lo hle in alem ve kani kha ati sak bui bui mai etmana chungchang a soidik ve te po kha oi sak chuang lovin sana chia po hian kaldi khut chang an nei ve cho kania ati sak du chau chu chuan Kristo po chu ti sa ve zakin show chu chua sana honal nal atum tamai message ka chuan lodang thuain Kristo wa thil puan nu nung ber kha thudik ani thu asoita mini ti chu anupui thita medalai ni akau duat na chin ani thu soin akuta azung bun bun lai chu tilang bukin nupui nei lawa zung bun bun ngei chukani atiboka mase Carmichael ero chuan lawoi lo tluang zelin Kristo hne na chuan mini tharau chu bepople tura ti in I hlotlin chuan $1 million chanve ka pe angche ati mia mai bokani chu vele Kristo wa chuan thil dum makzet mai chu luak chuak ngal bor borin show po chu ti top lai lok ani a Carmichael la chuan I show ti lar nan inupui ming angin isoi ve mai mai ni khati in jeka chu a chwa chal zui sham thlasang tharau be thei mu thei ti vel lam chu Carmichael hian a oilo hul hwal vek ringot mai ni tin chu mai ba ka Carmichael chuan aru ka jekatel ve chinna setana bepol the grofa chuan atelve ani ti ashiat reng thu soin kala chuidon khop che ulom ati zui sak sak bokani reilo te nuwa chuan dan pa nga yin show po chu chhun zom le ni in Jack chuan Kristo wa chu backstage lama boy pui mek ani thu soi zung zung in Carmichael hne na chuan Kristo hne na Jack bek atum chu lada chari turati in adot le a akau chwale tura chuan $1 million chanve chu Carmichael hian achan ngei to in aring bokani Jack vek chuan Dr. June Ross Micheli le khabuzia conversation with the devil ti chulek chuakin ages ko chwale tur chu Dr. June le anau pang en kollai ako chunga ramhuai lut ani thua soibok Dr. June nau pang enkol mek lai hi an chan chua tak dan chu setana bepol group pakhat te chuan ramhuai abraras anti chu beho chinin an how tu pa ber zando dabo chuan engma thil chiale cha om tak tak lo kan du apiang chu in thona kal tlangin kan ti chin turani ti mia zelin mishing manga in thoi chin ani boka FBI lampo in arukin an chui zui reng china an soidan phei chuan in thoi na nau pangte an breed bok chin ya ti chuan kumsang khazakwa somsari pali khan FBI team te chuan an tombuk chu chui chuak thein pon lama chuan an chang ta chhap maile dabo mang ang chuan ama mai baka ama zui tu te zong zong chu gas puak manga ti chimit fight up hiarin mi zong zong an thi vek lain me chenau pang kum soma upa lili ero himpialin an chan chuak lau thongani
Lili hi awan nei wang shima dam chuak bik nge ania an hau tu pa da borwa manna ti po chu sia thei ani talo bokani Lili khosajia chu adanglam em wangin kumsang khazakwa somsari parukhan parapsychologist Dr. Juni nena shwaini in ani chuan Lili in akochunga ramhuai apai nge ani ti chu confirm theita in achang phe chuan Lili taksa chu ramhuai chuan thunun vekin rap taka khosa in othum taka tong chwa chang te po anei chin bokani ti chuan Dr. Jun le Lili te po chu stage ha chuan ko chhuani in Lili che zia le a hoi her shim chu en thuak ringot po in amakhle ani ti langrengin tu emo in uncontrol chop mai te po ang viau mai Lili chuan jacket chu anupui asun na awanga ator pui thu te chu shilin I show hi chu ala lardon khopalom atia hemin hu hian break nei le zuain Dr. Jun chuan show a Lili in lantir chu thil chani dona asiat lo thu jeka chu shilin Lili omdan hi amak lutuk ni zan po khan I mingalam charchara thilpoi engemo athlen ai chuan cancel le mai hi cha in kasya atia nima sela a show vorkan adu luatuk na awanga azo vekto jeka heroin RMT house silo chuta show producer Leo chuan jeka churon bia in a guest masaber Christo chu damdo in anpan puilaya konglaka aboral thu alaron shil zui athusiat zet chuan jeka po chu chong ve hlena a tu ma hne na soiri lawa show chu chhun zom le sham alatum fan tho ti chuan adu ange yin show chu nei chhun zom le ni ta in Dr. Jun chuan Lili ko chunga chuan ramhuai awm ngei thu te soin biak in ka nga changa an mu chua in thoina man ro sang te po chu do kana chuan an chapdar nuaya karmai kalala chuan an thu soi chu oilo chikima oilo win lem alo chan khumvel mai ni Lili chuan ako chunga ramhuai om chu Mr. Regals tia ako chin thu soin chuti lai tak chuan rebeng cheng tak churon kiu chiamin abeng chen emawang chuan glass te po chu an ke pop thei hial mai co-host gasa chuan instrument ho chu of tumin current chuan ala shok pha zui Carmichael chuan speaker cable chu phoi makin ri po chu atop zuive makawangin tifu a in ti hle bokani Lili ero chuan Mr. Regal sati ani thu soin jeka chuan phur takin he hmuna hian omve chuan show a hian teltir ve ila atia mase Dr. Jun ero in live show a thilti chia ngai lo thungin alo do dal ngala chulai hmuna omve te tan po a thil hla omle poi thei ani thu soin show a Mr. Regal sa somve chu anu lo hul hwalani mase a show vor larbak eng helvak neilo jack ero in atum lui tat mai boxi break an nei lai po in Dr. Jun chuan jack at hil tum chu chhultir le ngei tumin ala do dal charchara an sira thu Carmichael po in an thil boy pui chu thil lem ani thu soin alo langei om thiam tluang zel hei wang hian jeka chuan Carmichael ati angin an rin mi alo na cheu pai thlak nan shim po hian acha alom ti in Dr. Juniril ru chu min nge atum viau mai a co-host gaspo in jeka chu warning pe in athil tum chu chule jok mai turin angena engdikong po a show vor kan le du jeka ero chuan atop san phal to ngang silawani hei wang hian break a zo nu chuan conjuring session chu chan zui ni ta in Lili chu chera phwar be ni in Dr. Jun chuan Lili ko chunga ramhuai chuan thil tam tak ti theima se Lili taksakal tlang ba ka a inlar thailo thu te chu soin engpo mu in sha ula laulovin hadam takin om sham in tum don nia ti in mipui te chu angen zui bokani hemin hu hian Dr. Jun chuan ako chunga ramhuai chuan ataksa ahman ho theinan Lili chu muthil tirin reilo te nuwa chuan Mr. Regal sa jok chu kai tho in aron om tangei maile ahmel mai baka a o te thleng chuan danglam ngal vekin Lili taksa mangaron inlar Mr. Regal chuan jeka chu enin kanin mule theita chu alom om hle mai a alati zui Jack chuan kanin mu om kala shelauti in chang ma se ani chuan ramhnuaya thingkung sang pui om na hmuna iron kalve chin kha ti in alo che changang thungani
he min hu hian Dr. June chuan Lily chu kai thole tumzuin Mr. Regals la chu achong du na sato maya anupui dam lai reng po a Jack le Dr. June te mudun chin thu te po chu a soi chuak fai ta vek mai le Dr. June thin rim chuan beng hoi nga sok ma se zia lo na samai Mr. Regal sa chuan chuti mai yin Lily taksa chu chwa san tum ta hau lovin reilo te nuwa phei chuan a thut na chopin Lily taksa chu akan pui ta vu mai le mase van nei thak takin thil poile chi bai zok a thlen ma in Dr. June chuan connection chu ti top thei lovin Lily dik tak zok chu aron kir le ta ani Jekapo chu makti takin ading khong reng taringot maile Carmichael eroin Dr. June Khan trika mang mai ni khalo ti ngalin ala oi thei chuang lo break toite nei zuile in show producer Leo chuan he episode hi tuilet nu a TV event en hlo ber anime ka sin rocket ka chu ang main asang chhauchar chara the tonight show po ada nil ne hle ani ti in jeka chu aron shil ngala athushat mek chuan jekapo atihlim ve tak zet mase athil ton zong te chuan a oman tinuam thei chia to lo Leo chuan chhun zom le tura ati tlat boxi wangin show po chu tuilo ru treu chungsi in an chhun zom le ta ani Carmichael vek chuan Lily ko chunga chuan engram huai ma aum lo thu huai taka soin Dr. Juni Khan adoi mai ni kha keipon tiang te khat chu ka thiam velu tu kalom ti in ga sa chu atrika telve tur chuan asom bokani in matona chut puin pocket watch mangin ga sa chu adoi chanta a mi pui ho hne na chuan trick a tho that theinan sana chu lo enve cheu turin acha bokani gasan pangang arab le tenzia asiat nu in Carmichael chuan akut zung chang chu terik hewin thak deuh nuai in sia gasa chu a thauzui deuh hluaya Carmichael chuan kha I ngong kha thi ni kha khoi chin te ti zuin gasa chuan a ngong atang chuan arab em pangang chu po chhuak zuin apum chung po chu pangang hlirin an lo khat vek to en tumi puilam po in anthil mu chu rap thak anti tak zet ga samit mu atang te chuan pangang anron wak chhuak to hiala en tu ni ringot po chu shiom to tak turani mase Carmichael chuan adoi na chu phelle ngalin engkim chu alo pa ngai le vek maya ama ga saber la chuan achunga thil thleng chu ala shemia lo zui Carmichael chuan Dr. Junin mindoi advek na ang tri kha ka mangve lokani khati in a in ti thei zui viau mai tep te po chu rewind le vek ni in entulamin an mu ang khan engma alo thleng tak lova tin mi pui zinga aril rupe velo de upol po in ga sa taksa achanga pangang chuak chu an lo mu velo bokani Lily chuan alan na session big chu rewind le turati in an han rewind ve nak chuan Carmichael style anga mid doi vai thil ti vel mai ani lovani ti sha tak main engkim mai chu alola rap chia hle ani tape chu asuk dewa wangin jeka chuan ti muantirin an han ti muan nak chuan jeka hnunga anupui thito medalai ni loading war vo chuan muta heti chung po hian Carmichael chuan thil thleng chu la oi du chuang lovin adin na ngaya chuan ala ding tlat thungani chuti lai tak chuan Lily taksa chu ron khur chur churin karen athim zui ta mak maile reilo te nuwa chuan ron omvele mai ma se kol phe ang tak chuan studio ceiling chu zo kwalin Lily nen chuan anin connect zuya alu chu alai taka phel phokin ako chunga ramhuai chuan gas cho alu chu ala zui ta mok maile Dr. Juni melvun pa in jeka chu a theleng lop boka chumi hnu chuan Dr. Juni po chu that vele in Carmichael meu po in athil mu chu mid doi vai ti vel mai ani to lovani ti chachiangin pathian puina ngenin achong chai ta chul mai achia ken te chu tlon nan ang reng devin Lily taksa manga inlar mek ramhuai hena chuan pe kan tum vela anela chuan anung chungin a hal hlum zui mia studio chunga entumi puilam po hlau hlopa tlan chedar ngal vekin asahim nan ti in Leo po in jeka chu backstage lama potlutin jaka ero mumang ram ni si atak ang taksia chuan acheng zui ta dai mai
show chan ani live te chu mu chale in show makle rap thak tak a experience no chuan UBC channel ne na kumnga contract anzia lai huna chuan akir le ta dor mai reporter chuan tuna I hlo tlin na tur hian thil chan emo hlan te inayem tia zotin channel nei tu pa chuan a thil hlan lian ber chu alaron lang mai dona lom ti in alo soi khal zung bokani hemin hu hian the grove member panhi te chuan the bole cult member dangte hne na shwaile dain a omzia bera chuan tunma a jeka telve chinna the grove te chuan lili chile kwangtena anbiak abrasa sathau kha beve chinin anzawai chuan setana anbe ho chin ani hechia hi Mr. Regalson ka hmuto che ati tlat chan po kha ani hemi nu hian da bo chuan jeka chu engemo intirina in zo nu in jeka chuan natna khuma anupui chaw taka amulai chu amule dai mai thudik chu jeka hian ashiat puina tel haulovin anupui chu setana hnena inrem siam puina atana mangin chu aya chuan asho hlotlinna angiat letve thungani heichia hi meizu ei lo chunga medalainin chuap cancer avei mau chanpo khani in vandwai shim wangte chu omna me uma se medalaini chuap cancer chan ero apasalin a hlo tlinna tur aya setana hnena alo thleng wang le kani anupui chaw tak chuan jeka chu a shi omna tor me kata chan chuak tura angen ngoi wangin jeka khongai lutuk chuan lili te pol hoin in thoina atana an man ro pakhat mangin anupui chu avit hlum zui ta mya maile mase atak taka ero studio chunga chuan lo omle dain anupui dam lo ni lovin lili zok chu alo vit hlumani abulvela chuan ami som te ho ruang let pheng phung te chu mu in athil ton mek chu atak nge ani alem ti po thliar thiam to lo khopin a zo vek to ani ber mai nima sela rala changa police siren ri ron ri nai tial chuan atak nge ani ti chu shatir le si in aruka polten omle bol hlo tak azom na awanga adu angeya anupui nunna nen mewa athengle adu lo thleng po kaltir tu asho invor sana ero chu atan mangchia mai anchang zota ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule